Thirtu te chewele vekule ole tun truma po hian crime story lam kan buai pui le ri photang kumsak ni le som pali trautla ni som parukania assistant engineer pakhat liji sa chu anin lam panin naron hong mek chu hun chu cho chun fak hun lai borvel chundar som pani le achan ve velania chutiang laklo taka aron hon chan chu hengdang wang ni lovin anuin aron kol wang ania anu chuan aron soidanin liji sa thian pakhat chu han ina chuan aron kala a thian pa chuan liji sa chu mu adu thu hasoya in nei na som adu wangin liji sa chu biak adu ani ome liji chu ina chuan hongin kongkhar chu ahan ki kar kara tu man aron chan lo wangin kongkhar chu hanam hongta in chunga a thianom chu mu achak he ma wangin man mo fe mai chu naluta ma se hin chunga athilwa mu chuan adam chungin athin lunga ser asiam reng to donani akete chu ron khur zoi zoin thokpo athothangam talova athilwa mu berker chu manglama po tu maina kan mandu lo turang chi ane amma loka ama ron kol tu anu le afanu nausen mai chu lea chuan anlo tlurenga an kiang vela chuan thisen chu alo luang zei zui mai bok athil mu chuan asok ema wangin che chang lovin ading ngoi renga chutia din reng lai chuan tu emoi hian pepper spray mangin a mai chu haron spray tamwak mai amit amen thei main chemte hriam tak mai chuan a oma chuan ron vitin adara avit chuile ta ngala chu tual that tu chu tunge moania chuti te hrepa an chung ko chunga anun ron em mai ni chuin thana phena chuan engthil nge in thup tang le chuin thana chuan kerala pum pui mai chu a thong ema mitin mai chuan mak an ti ni duam na te hursul na te mani masial na te hi sualian tak mihring nun lak tir thei tu han lo ni nge mai thirwanan tham ko bul maya chuan kholian veang reng tak mai hadingal chu oma julaya chuan IT Park omin ahminga po Techno Park an sangheng he julaya chuan software company tam tak chuan na han thoka chung company zinga pakhat chuan meche pakhat anusan thi chu an chor ve ne ani hi software engineer ani vea team leader angin na ha thok train anusan thi chu atira kan soi lijesan upui khania lijesa po hian Kerala Electricity Board ta na ha thok ve mek bok anni hian fanu duom tak mai swastika chu han nei boka tuna hian ani po kumthum le chan ve lai lo ni ve to an nu pa chuan na han ne wang le an na te an boi thin e ma wangin an fanu swastika chuan en kol tu hamamoa chutiang ani wang chuan lije sanu chuan af tunu chu anu le pa te han boi hlanin alo en kol thin ani chutiang chuan an chung ko chuan limle lom takin hun an mangve thina an thok rimin an hlo te po atra lim taka cheng ang chuan an lang ve train trautla ni som paruka chuan lije sanu vijaya ma kumsonga pasaryo pa chuan naute omin in nalo nga ka dan pa nga in amonu anusanti ero na akalthung lije sapo chu na akal ve boka chun lai lo ni chuan vijaya ma chu kongkhar anon kikawangin a hon turin na wachuka kongkhar awa hon chuan pona chuan kumsom liborvel papakhat hian in nei kar talo kenga ani chuan lije sa thian pa angin naron soyane a thian pa chu an in nei na ron telve turin naron som dom ti anu vijaya ma hena chuan a hrila vijaya ma chuan rin lel na reng nei lovin ani chu thatakin nalo dong songa in chunga chuan alu tir zuita vijaya ma in aring hlel haulo po hi aom ve tho mai ke ni po ni la kan mel hriat lo in nei somna ron keng tu chu kan narngot big don em ni chuwa chapa ain leng pa chuan lije sa chu ama ngein muadu thule in nei somna card po chu ama ngein pek adu thu vijaya ma hena chuan a hril boka ti chuan vijaya ma chuan afapa lijes chu vabiain in lamaron hong tur chuan atita chuti lai chuan atunu swastika chu sofa chuan amutir mai
chumi zo chuan chokalama ani chu havakala choka omlai chuan thil thomring angreng tak mai chu Vijaya ma chuan hrein chu lampan chuan a kalngal ruak ruaka a thilwa mu chuan Vijaya ma chu a throng tak zet ani khual tha emaw hati chuan baseball bat chu lo lain swastika chu chuata chuan a thlau chor maya Vijaya ma chuan atunu chu chantumin a pan phei ngala chuti lain mi khual pa chuan ani po chu halo bei ve zui ngal ti chuan mi khual chuan Vijaya ma lua chuan baseball bat chuan atuk ta chor maya Peter tan chuan chutiang kumsom libor vel man rokeng boxi chu ne ngai na ha omlo ti chuan Vijaya ma chu lea chuan atluta chuta chapa mi khual pa chuan chemte churon la chuakin Vijaya ma rok chu azai ta hroi mai chuta swastika po chu dimna tel hauloin atilhum suya chutianga mi pahni atha zo nuwa chuan inchung chu hadap kulta inchunga rangkachak om ang chu hala boka chumi nuwa chuan inkil thimlaya chuan ani chu ngoi rengin a thuta ne ani chuan lije salo ho chu amma kan soitong khan alo be ta phut mai ne lije sa chu alo be thu ta wangin inveng man heklo le chemte chuan voi ni chu avit mana chutianga lo be thut ani wang chuan lije satan chuan tan man ngai na omlo chu wang chuan atan tlan chiat mai chu hafin thlak jok pon lampanin atlanta chon mai atlan pa chuan a awak waka chu wang chuan tual thatu pa po chuan midangin a thom chu an hriat ngei ringin lije sa chu a bei zui ngam talo ani ti chuan chu tual thatu pa chuan lije sa chu bei zui lovin ain thiar filim santa daya ina tang chuan tlan chuakin ama chu mu zui tu rom talo lije la chuan a mel chu a hrechiang man chi boxi lova reilote an thenom khoveng te po aron tlan lut ngala inchung thil thleng te po chu ron hu vein lije sa liam tur po an boi puya an thil mu chuan an thenom khoveng te po chu a thong hle mai a thei chuan arang theyang berin police te han kol ngal chula reilote anin le che vela chuan mi puitam tak an lo pungkhom ta ne police te han lo thlen tak nuwa chuan police te chuan mi puite chu kalkiang turin an tia crime scene chu nu chuina ta na hatrangkaya wangin ven him mandu ti chuan police te chuan chu tual thana nun ron thlak zet mai chu han chui chota a July chuan mi pahni Vijaya ma le swastika te chuan nun na han chan ngala chu mai ba ka tual thatu pa chuan lije sapo tha atum le zela nei ti te han hria chu tual thana chu ruam man na fel tak nuya ti ni nge in an hria ne ma seva nei thla takin lije sa chu atlan chuk thei hlau mai si lije sa chuan liam na tak tuarin pona chuan anun na ha chan him thei shrama arangin ani po dam do in lampan pui ngalani anu pui anu santi chu atrap bang thei lova afanu thei na wang chuan atur na hlea ni kha relo te chuan om vel chung kol him thei tak mai chu relo te chung in ti chiat ani ta katia police te haron thlen tak nuwa khan police te chuan ruang te chu postmortem turin an thon chuak ngala chuti rual chuan crime scene chu veng him ngalin investigation po an kalpui ngal zung mai in chung vel chu an handap chuan arang ka chak le tlereute rohlu om theyang te chu dapa lak bo vekania atira chuan misual in rok tum mani an ringa ma se tual thana hatlen ta ka wangin police te chuan case te naw mai ani lo ti an hrethiam thuai ti chuan lije sa chu police te chuan thuan zot fi tranta lije sa thu soi tang te chuan police te chuan ti tur chu han hrengal mai lije sa chuan ama tha tum tu pa chu a mungeya ama po chu a hrechiang a chan chin engkim mai chu police ten hena chuan a hril ta vek mai ne chumini la chuan police te chu karamana la chuan an kal ngala police te po anron kal dona nei ti hrin tual thatu pa chuan an ina tanga tlan bo chu haro tum ve mek police te chuan ani chu an man mana ti chuan police custody ya zona zo turin an hruai le ta ne police te chuan a mobile phone chu lak sakin a call list te chu an han check sakta tuemo chu a call ngun big hle mai ti po an hria chu tual that tuina a call ngun mai chu an rin lo deuh mai ni in lije sanopui anusanti ka nia ti chuan police te po chuan anusanti chu lain
an pahnih chuan room hrana zawhna zawh an ni ta police te chuan an ni pahnih chu han dawp tran ta ni a tirah chuan an ni pahnih chu han tang ve na sa hle a mahse finfiana han nei ang te le lijesa thusoi te tangin police te chuan an ni pahnih chu an dang ok tran ta zoi muangin thudik chu han soi chuak tran ta ni chutianga hanin puan taka chuan police mai baka kerala mi puite chuan mak an ti ema an che dan te po chu han soi chho tran ta chutiang kan ngai thlak ma chuan khongai in like le hype kha min han ti sakla view products ti awm chuan ka products te po kha khongai in min lei sakemo min lo thlir sak turin kangen chewa chemical tlang khan Flipkart le Myntra thil cha thin te chuan min cha sak turin kangen chewni atir lamakan soitawang khan anusanthi chu software company ya team leader angin athok kan ti to kha an manager chu Nino Matthew wania ami pa jok manager ni in a mechia jok team leader ania chutiang ani wang chuan anni pani chu anin mutamin anin befal tam hle mai chutianga na han thodun ta karenga wang le duin ang sain ang anni wang chuan anni pani chu anin po ta hle maya an na mai baka an private life thleng chuan anin soi chu sakta Nino Matthew po chu nupui nei live ve tho ani anni po chuan anupui nen chuan fa han nei ve thowa ma se Nino Matthew te nupa chu nupa hlim tak an ni lem lo chuti line li jezwe thung chuan anusanthi chu aduat ema anusanthi tan chuan engpo a huam thrina a mangai ani Nino Matthew te ro chu nupa hlim tak an ni lo kan ti to kha aler ema wangin ngai zong anei fowa chu wang chuan anupui chuan Nino Matthew chu aring hlel hle train a office bang aron hon tlai deuh chang chuan anupui chuan tunge a mu te lo zotin alo dop ti fo thrina chutianga an nupa in kara that lo ema wang chuan an ni chu an lim lo em train an fate wang chau chuan an om dun mai ni na langa chutiang chuan khosa chho zelin an ni pahni po chu kumruk zet mai na han thok dun ta an na wanga anin po na chu mangai na alo chang ta ti chuan anin muruta zau mai anusanthi chu office kal turin an in bulbas tana chuan avading mai trina anusanthi chuan an office chu an in bul bas tana tang chuan akal trina ma se basa chuan chung tamai lovin Nino Matthew chuan chu bas tana tang chuan anusanthi chu aron lam trina ni jinglama aron lama tlaya office bana anusanthi chu bas tana chuan aron da le trina chutia ni tina office bang anin hruaya anin thla ziawang chuan anin kara chuan engemaw haom tatlat mai an chen nei na tanga an tho na office chu kilometer somni pasari z mile hlania traffic te hazam fo wangin akal lamatan darkar khatte duin kalle honan darkar ni te han mang train chutiang chuan ni tin darkar ni chu motora an pani chau chuan an chuang dun traina chutiang ani wang chuan an thuru soina hun tur chu han nga hle atira phone number in pe ka train an trana social media lama te chuan income zelin social media baka atakin nain mureng boxi office an ban nuwa po chuan an phone mang chuan an line kom reng thrina phone call baka message in ain kom na sazual chutianga trongkam thra hanin biak tak renga chuan reilo tea mai na par chu vul chawin ani pani chuan in mai chu du tok lovin uire na sura chuan an tulu ta ne midang te mu ngam lo tur thalak te chu hanin thon ton ta thina ti chuan zoi mo chuan anin kar chu a thuk deuh mai office a chuan midang ain an bang tlai fo thina chutiang chuan hun limom tak ani pani chuan an mangdun train tual thana thlen ma lok khan zanria an chu ko hanei lain anusanthi phone chu haron ria anusanthi chuan alak vele ruma chuan tlan lut ngalin kongkhara kal mak mai tun ma trangpoa chutiang chu achin than ani awang le phone chu ha bi ngun ai mawangin lijes chuan alo ring hlel rusa towa chuwang chuan tun hun chu remcha lain ani chuan anusanthi te in bia chu hangai tharuta ne an thu soite chu ha riat ta kha chuan lijes chu atliek no
anu santi chuan nino mathiu hena chuan ka chungten hena chuan naktu ka meeting ka nei don ti ka ril towa bas tena khan min lo ngak lo la basa ka ron chuanga khoda kan kaldonia chitarang chuan nangin miron pick-up anga hotela kan kalang ti chuan hlim takin hun kan mangdonia tin anu santi chu anui ar maya chu tu chuan lije sa chu atina tak zetani le lama abiakina aron chana chu a hre hau lowa ma se an thil ti turo mang chu a hre ve thiam tho mai amit atangin mit tui haron tla a chung rila chuan a tot up mai ti chuan a in sum thei tangang lowa kongkhar chu a kik ta dot mai ne chutia pasalina kongkhar aron ben tak dot awang chuan anu po chuan phone call chu ti topin kongkhar chu aron hongta kongkhar bula loading lije sa omda na mu chuan anu po chuan thil thlen dan chu ha fel tok lo ani ti hrethiamin aruk tak chuan a hlau thong ve dewa engeni thleng ta tin shelo om tak chuan han bia lijes chuan zoimuang hian tungai bi kha hati chak mai anu chuan olsam takin do ta soijun ngala kan thopui meche pakhat nen naktu ka presentation kan nei tur chung chang kan soidu na ni hati ma se lijes chuan an thu soite chu halo hriat vek to wangin anu pui chuan thudik a soilawani ti po a hria ti chuan lijes chuan phone khamin pero ati taka chuan anu po chuan a pelo ngam talova ma se apek pa chuan lijes chu nam deuh sok sokin min ring hlela ni mo engti ka tran kha nge min rin hlela tuin nge rin hlel omin ka om ti hril che hati thin rim melang reng tak chuan a pasal chu bi in chu tiang chuan a han chang zata chuta lije samita rang chuan mit tui ron nam chukta phone hi hong ro ati zia chuti a pasalina a phone lok hong tu ra ti taka chuan anu po chuan a hong lo ngam talowa ti chuan a phone chu lije chuan a check sakta nei lije sa chuan a manta ni ti anu chuan a khaching ema chuwang chuan engma thleng lo ang mai in a kianga chuan a lo ding ngoi reng mai ti chuan lije chuan a phone chu checkin call list chu a han en chianga a masaber tun loka abek chu mei chian ni lovin nino mathiu ngei chu ni ti lije chuan a hreta ne chumi nuwa chuan a WhatsApp te po chu a han ena gallery te chu enin nino mathiu ne na harin biak no te chu a han en zunga thalak du daklo tak anin thon te po chu lije chuan a muta zel anu chuan ani chu arin lom lo sanani ti po a hrechiang hle lije sian anu pui hi aduat ema meche tam tak hi chu duat lak ani lo an pasal ten an mangaya an duat hi chuan adang han du bel thina mechia hi chuan chin lem an nei lo fo thin renga in mel hriat meche ui re te kha han ngai tu la an pasal te kha mi fel tak ani du khopasin mani loka meche pakhatina a pasal la tha tak te po kha a pasal khan a mai mani kha ti chuan gallery te chu en chun som le zelin lijes chuan anu le nino mathiu ate hotela an khosadun lai te po chu a muta zela anni pan hi chuan thom no reng an ha box silo chuta thin rim zetin lijes chuan anu chu a hau ta vaka eng tin nge hetiang hiani ti thei zok keile ifanu te po hi min theing hilta mo tin lung chetakin anu pui hanu chu a chu chalta bor mai ne ma se anu te chuan an lo thleng thui lutuk towa thiam lo in ti na reng po anu chuan anei lo ani lije sa tu sei te chu atan chuan darben thek ri mai hang tluk chau ania atan chuan a chung ku te afanu te chu harsat na siam tu mai an ne na thato kanaya adu dan in a khosa thei tura a in ngai mia mai ti chuan a thin lung chung rila sualna na tho chu halo lang chuk ta anu santi chuan a chung ku te chu atan chuan harsana siam tu mai ni a rin da that dai chu hadu ta a pasal te a fanu te a pasala nu nge te po chu thaturin a phiru tran ta ne anur ring nona chuan khongai nain mun reng a changlo ti chuan a ruam man na te chu nino mathiu an hena chuan a hrila nino mathiu chu a chung te thattur chuan a titabok anu chuan chutia a chung te an tharingot chuan police ten an man madon tuka ha hria ta wangin in rokna ang thei tur berin ruam man na hasiama engkim mai chu anu ruam han na vek chuni in
a chet la tu ero chu nino mathiu chu ani mai chawa anu chuan a tha dan turte in chunga lo ho a bei dan turte le atlan chu dan turte chu nino mathiu hena chuan a hril veka in chungom dan te po chu hril vekin khoe tanga lu tur nge ti te khoe tanga tlan chu le tur nge ti te ami tha turte omna turo mang te chu ha hril veka ti jongum sang ni som pali drought la ni som paruka chuan nino mathiu chuan an ro mana chu hawati lo thingta office atanga nino mathiu kal tur po chu anu samti chuan alo shreveka office lama an na te po chu ani santi chuan engkim maloti pui veka nei ma se vane thla takin lijes chu nino mathiu chuan a that theilo hlawa anu le afanu ero chu tha sakma sela lijes chu a him shrama chu chuan nino mathiu chu a thilti sual awangin atuar tir ta ne nino mathiu po chu hain puang chun zomta chuwang chuan police te point anu santi po an rek chuk ngal police te po chuan baseball bat te chemte te rangkachak te po chu an mulet le veka chutiang thil chu korta finfiana mumal tak an nei thena turatana thiltang kai chu hani chutiang thil chu korta police te chuan an mu tir nge yangai si chumai baga chuan an thalak te anin message na te video an lak dun te chu Matthew phone atang chuan an la chuk vek boka police te chuan anu santhi le nino Matthew te chu an tum lo le finfiana mumal tak an nei mang chuan thiam lo chantir ngai chu han tum ran mai nei Matthew po chuan ti thei nei hek lo le ain puang tang engea chumai baka court chuan witness hriat puitu mi somli pakua zet ako bok finfiana harin tlak tak tak chi somriat panga zet mai police te chuan an nei thei boka ti chuan Thiruvananthapuram session court chuan kumsang hi som paruka tangkhan an chungchang chu abui pui tranta finfiana te kaltlangin police ten finfiana han nei thatok boka anni pani chu court chuan thiam lo chantirin Matthew chu tual that tu ani nangin thitura ha chung thu relania anu santhi po chu dam chunga zeltang turati ania chumin nuwa chuan anni pani chuan Kerala High Court ta anthu boi chu hana pil non lea kumriat zetaliam nu kumsang ni som ni pali tromir thla ni som ni palia chuan High Court chuan an hrem na chu halo ti nep saka Matthew chu kumsom ni panga zeltang turati niin belero phalsak lo ane chuti lain anusan thi hrem nei ro chu angai angakal tirani thung mase kumsak ni som ni panga polkutla ni som panga chuan Supreme Court chuan anusan thi chu bela phalsak tatlat mai chuthil chuan mitin mai chu ha thong ema chutiang taka nun rong meichia ama fanu tha po poisa lo tu chu zelatra an chu tir tamai chu han hret hiam lo mani tual thana zong zong kha haruam man nan hnuati vekania courtina chutianga chu aron phalsak tamai chu an hret hiam lo tak zet Matthew ero tual that tura anusantin ati wanga that tamai khania aniero chu Pujapura Central Prison a tuna hiana tang me kani anina diktaka chuan anusanti hian Matthew chu a mai big reng lova chutianga hur her tak mai le sual tak maya han omvel chu nuamati hrim wanga nino Matthew laka uire po chu hani mitam takin mingai dana ka boilo kadudan danin kanung thealom han ti thin hi chu anti tak dak hian ka ringam chi lo train nundan pa ngai hi haum vea chutiang baka kan nungani chuan midangin min lo sel dewani point a om vio mai hanilom ne midu dana khosatur chu kan ni hau lova ma se a moilo chini chu puitling chuan kan thrathiam vio mai heng crime story ingai thlak te hi tharum tho promote tumna hani hau lova heng thu ingai thlak te tang hian inven dan I lo thiam theite po atang kayang thil sual ti te hi atlang pui thuin atopa chuan achak lo zoka an tang le nge zelania chu kan hreneng don nia